He khawvelah hian mihring billion riat dawn kan awm tawh a, mi zawng zawng hi keimahni tawkah kan danglam vek rualin a thente hi chu an danglam fal nalh thung a. Kan en tur ho hi mite bar khaih zawk thei tur khawpa danglam ni vek mahsela inanna lai pakhat an nei a, chu chu an chanchin hi chanchin ngaihnawm tak a nihna lai hi a ni a, an special na te chu kan en ho dawn a ni. Vun chhunga inkhaina dah. Stanislav Aksinov an tih hi khawvela rope jumping kan tih leh base jumping huka inkhai chunga ti rual hmasa ber a ni a. Ani hian hrui leh thil pawimawh dangte chu a vun chhungah thil tlangin chu chu a ṭhui hnan ta a, hemi hmang hian thilah te uaiin parachute hmang tein a uai ta ṭhin a. He a thil tih dan a thlak tak avang hian ani hian ngaisangtu fans te pawh a neih ve nual phah tho bawk a, ani tih dan hi hriain mi hrang hrang pawh hian an entawn ve zel a. Chung zinga pakhat chu Julian Hemsey hi niin ani hian French ramah a hrui Brady an tih hmun atangin a vuna thir inphuma inbat tang parachute hmangin a zuang thla a. Han en mai hi chuan a nat hmel bakah A vun hi a hik duai ang tih a hlauhawm a, mahsela him dam tak chuan a thleng thla ve mai bawk a. A ni lo pawh hi hetiang tih ching hi an awm nual a, hmun sang leh kham sang atang te a zuang thlain an vun chhungah thir an dah hmang chuan an uai thla ta thin a, chin dan a thlak tak leh na tak a nih pawhin a rinawm. A hnungzang hralhtu Tim Steiner-a hnunga tatu hi artist lar tak pakhat Windelov-a chhut niin a neitu leh a leitu hi German art collector te an ni a. Engtin nge mi hnunga tatu chu an hralh theih te pawh kan lo ti mai thei a, kum sawm vel kal ta khan artist pakhat Windelov an tih chuan project dangdai tak kalpuiin hemi avang hian a lar phah hle bawk a, ani hian vawk hnunga tatu dangdai tak tak a chhu thin a. Ani chuan mihring nung laiah ngei heng tatute hi chhut a duh a, tichuan Tim Snyder-a hi a hmu fuh ta a, he tatu chhut nan hian darkar li zet mai a hmang a. A uluk bawk a, chhuah pawh a chhuah nalh hle reng a ni. He a kutchhuak team tia koh hi Euro nuaikhat leh sing ngain kum 2008 khan hralh a ni a, German art collector ten Tim Snyder-a tatu hi leiin Amah Snyder-a hian a hlawkna 30% a chang ve bawk a. An inrem dan chuan Tim-a hi a thih veleh a hnunga a hnungzang vun te hi hih tur a ni a, he a tatu nen hian dah that a frame hnuaia vun that tura tih a ni a. Chumi mai bakah Tim-a hian hna a neiin museum-ah nilenga thuin mipui hmuh theih turin a tatu hi a pho chhuak thin a, painting angin a awm a ni ber. Tlang lawn tu dangdai. Kyle Maynard hi kum 1986 khan lo piangin ani hi rual ban lo kan tih tur ang chi kha a ni a, a dinhmun hi congenital amputation tih niin a kut chu a kiu zawnah a bung a, a ke lam pawh hi a khup zawnah a bung ve leh bawk a. Heti chung hian he nau hi naupang harh tak a ni tho mai a, sport te pawh ti ve thinin American football kan tih ang te pawh hi a khel ve a, wrestling leh weightlifting thlengin ani hian a khawih ve a. Hetiang amah ang chiah phei chuan lawmman te pawh ani hian a lo hui ve nual tawh a, 2004 khan ESPY Award for Best Athlete with Disability tih lawmman a lo dawng tawh bawk a. Mahse hei hi a bul tanna chauh niin Kyle hi University ah te kalin graduate a ni a, lehkhabu te pawh ani hian a ziak a, social field lamah hian thawkin motivational speech te pawh ani hian vawi tam tak a lo sawi tawh a. He patum ruh leh dangdai tak mai hian Mount Kalimanjaro chu lawn chhuah tumin hmun hrang hrangah he a lawn hma hian inzir nan a lo lawn chhuak hmasa phawt a, Kayla leh a team te hi January ni ruk kum 2012 khan tlang lawn tur chuan an chhuak ta a. Ni 16 chhungin lawn chhuah hman tum mah sela ni 15 an lawn chhuak thei ta a, hetiang dinhmuna ding chunga Mount Kilimanjaro lawn chhuak hmasa ber a ni bawk. Zirlai upa Nepal rama zirlai naupang high school atanga pass chhuak upa ber chu kum 70 mi niin ani hi kum 2017 khan a pass chhuak a. Hepa Durga Kami hi hetia high school a pass lai hian kum 70 mi a ni tawh a, hepa hian zirna mai bakah hian hring nunah hian kawng bum bo tak a lo zawh ve tawh bawk a. Unau sawm zinga naupang ber neiin chhungkaw rethei ve tak atanga lo sei lian a ni a, a naupan lai pawh hian school a kal theih loh mai bakah a tum ve pawh hian an neiin a tlin loh avangin kal phal ve a ni lo a, hemi avang hian a naupang tet atangin school kal loin hna rim a thawk ta char char a. Ani hian nupui te pawh a nei ve a, nimahsela a nupui chuan an inneih atanga rei lutuk loah a boral san leh zel a, Hemi hnu hian ani hian a rilru te siam tharin zirna lam chu chhunzawm a rilruk ta a. 5005 khan Elementary School-ah zir tan ve lehin a tirah chuan a zirlai puite mai bakah an nu leh pa te pawh hian an lawm vak lo a, hetia putar pui lo zir tha leh tur hi nu leh pa thenkhat chuan hlauthawngin naupang ho kidnap a tum avanga kal ve leh ni tein an sawi bawk a. Han chheihnawmna a fiamthuna atana hman a nih chang te pawh a awm fo a, chuti chung chuan school kal chu a thulh chuang lo a, a hnu deuhah chuan thian te pawh ani hian a chhar chho ve ta zel a. Amah avang hian school tam takin an huang te pawh ti zauin kum upa lam zir tha leh duh te tan chuan zirna hmun te an lo siam sak ve leh thei phah ta bawk a. Mahsela, hetia high school a pass hi ani hian a duh tawk mai lo a, Durga hian master degree thlenga neih a tum thu a sawi a ni. A sen leh a var. Rawng duh bik te kan nei hlawm em? Thenkhat rawng ngai ngaina fal tak te pawh an awm ve a, mahsela hepa Seven inti Bangalore a mi ang em em hi chu an awm chiah awm lo e. A pa hian a hmingah Seven tih a phuahna chhan chu number seven chawi mawi nana a tih niin a sawi a, hemi avang hian he pa pawh hian Seven hi duh em emin jacket te pawh lo ha ta sela kawr kilh pasarih nei kher kha a ha ang a, a motor number te pawh pasarih hlir a ni. He pa dangdai tak mai hian thawmhnaw leh a thil tih engkimah rawng sen leh rawng var chiah hi a hmang thin a. A thil neih engkim hi a sen leh a var vek a ni ti ila kan sawi sual awm lo e, eng pawh ti sela a thawmhnaw emaw a in te, a kekawr te, inchhung bungrua, a motor engkim mai hi a sen leh var rawng vek a ni a. Amah mai bakah a chhungte zawng zawng pawh hian an pa ber tih dan hi zuiin rawng sen leh rawng var vek hi an thil tih engkimah an hmang thin a, rawng sen leh rawng varah thingpui inin Rawng sen leh rawng var thutthlengah an thu a, khum sen leh varah an mu leh a, motor sen leh varah inkhalh chhuakin thawmhnaw sen leh var an ha a, a sen leh varin an nung a ni. Tlan chhuah dan ropui. Jail atang leh hmun hrang hrang atanga tlan chhuah hi thil awl ai ni lo mah sela chanchin sawi tur kan hre nualin a rinawm a, hetianga tlan chhuah kan tih ang chi hi Cold War hun lai bawr vel khan a hluar emaw tih tur a ni bawk a, Chumi mai bakah USSR atang khan mi tam tak tlan chhuah duh an awm bawk a. Eng anga tlan chhuah duh pawh ni mah sela, volt nuaih thum leh sing riat nuclear reactor current hrui zawh chhuak vekin zanlaia tlan bo hi i suang tuah ngai em le? Second tin mai chuan current in a man theih laiin Daniel pawh chuan chu thil chu tiin July 1986 khan Czech Republic atangin Austria ramah ani hi a tlan bo a. Hemi atan hian nuclear reactor line current hrui ho chu zip line anga hmangin a uai tlang ta a ni. Ani hian a thianpa mad scientist an tih mai nen chuan sipai ho awmna chu pal tlangin kawng hrang hrangah thihna in lo hmuak mah sela chumi chu hlau zo loin risk huai tak mai anni hian an la ta a. Tichuan thir hrui chu zawhin an uai thla ta zel a, zalenna chu an hmu ta a ni. I an thil tih hi a turu bawk a, an chanchin hi a darh chak nghal ta hle a, vawiin ni thleng pawh hian sawi chhuah a la ni ta a ni. Lawngleng hmangin tuipui zauah Ocean kan tih ang chi tuipui zau tak mai han kal kai hi thil awl ai a ni hauh lo a, hun rei tak chhung mihringte pawh hian chu thil chu tih tumin hun leh tha an lo seng tawh a. Thli leh tui phone te hmachhawn thei tur lawng tha tak buatsaih pawh chu chona lian tham a tling a, mahni mai ni lovin thawhpui te leh lawng mi te nena kal kai a ngaihchang a awm thin a. Mahni maia han inkar kaina chi niin lang lo mah sela, chutiang chu hepa Alexander Dobb atan hi chuan a ni ve hauh lo thung a. He pa hi kum 2014 khan Adventurer of the Year atan National Geography chuan a lo thlang tawh hial a ni. Ani chuan hetiang lawngleng hmang ngat hian a inkar chhuak thei a, he kum 73 mi hian Atlantic Ocean hi vawi khat mai ni loin vawi thum lai mai ani hian a lo inkar kai tawh a. He a thil tih hi a na mai lo hle a, ani hi pa harh vang tak niin a taksa te pawh hi a sawi zui tha a, hrisel pawh a la hrisel viau a, ama sawi dan takin Pacific Ocean pawh hi inkar kai leh ngei a tum a ni. Building chungsanga drift. Burj Al Arab hi khawvela hotel lar ber pawl niin Dubai-a awm a ni a. A building hi vaukam atanga meter 280 a hla a awm niin thliarkar siam chawp chunga din a ni a. Meter 321 a sang a ni a, khawvela building sang ber nihna te pawh a lo hauh tawh a. Chumi mai ni loin meter 210 a sangah hian helipad a awm a, hei hi helicopter tumna tura tih ni mah sela a chang chuan motor lo khalh kual nan te pawh an lo hmang ve tho bawk a. Chu thil chu Formula One team Red Bull hian tiin anni hian horsepower 750 pe chhuak thei car racing nana an hman thin ang hi an khalh kual ta a. Driver experience tak mai David Coulthard an tih chuan he car hi khalhin he helipad ah hian ani hi a drift kual ta a. Eng anga khalh thiam leh experience nei pawh ni se a risk hi a sang em em tho a ni. He helipad hi motor khalh nan mai ni lo inneih nan te pawh an lo hmang ve bawk a, tuna kan hmuh ang hian hetiang anga hmun sangah hian kan innei ve ngam angem le? Aw le kha kha tun tuma kan en ho theih te an ni a, entute chungah lawmthu ka sawi e.